ole tuna chuan report atanga kan current stock status kan stock nei lai mek lak chhuah dan ha kan enchin don ani report cha hen kan lu tanga stock report a chuan stock status drug wise kan select ang chuan ta hian kan store kan select anga chuan kan generate le ang khana ron lang ta a chuan helai hian hei icon veilam atanga chhiara pali na hi export report tia hen kan kalanga chuan ta hian a format hi kan du kan thlang pdf a kan lak chho du chuan pdf ania chuan excel ani chuan hei excel tiang khan powerpoint ni chuan powerpoint pptx te po pdf chuan okay kan me khan hei auto in ti hian alo in download a he kan hong chinang chuan hei hi kan current stock status report chu ni